ole thala kan hui tu nge ni kan khawe ko men Nunui Rualhleng ania ti chuan he de kha he kan hu boka he do ta ni lo tu ngai tai la Mizo National Front Aizol North 2 Block Creative na ngen na ni MNF General Headquarters Nomination Committee chuan kumsan hela sumni borok MC in thanlo om tura MC ward number palina MNF official candidate tan nulalon nun thari Nunui Rualhleng chinga veng awata MC ward number palina nena kan san nge thena turin MC ward number palina hom chunga unit tin ten kan candidate kan troi oma athi anga ma lo lak pui tu le atulanga ro manna lo siam pui tu kan in ngeni kan khret ti ra pathian le kan ram tan secretary Jimmy la ring kima ke ro moya president tinia tar de ko me hi ama Nunui model tin mis mizo kam tonga kan khriat ani ka khriat solo chuan chungvel chunia ngle khole kan lo khret thin da na le politics saru chho hi ente nge mi puite a khoi don ka khrelowa hi MNF nanti fu pui don em nge ti fu pui don lo ti hi politics sa zon lo hi thu huesen thlak tak mai nia huesen na tur chan thadeu a omangai poisa ani lo chun kam mangai khoi ma zok zok angai ni chuwang chuan a politics saru chan le khang be kha chu kan chui tur pon ni dawa ama ko chu anti fu ngem ti ni tunlai hian mi puite khriat hi politics san do zo maya virkali a lo ting chho viawa ani lo ting chho vengem ti ho chu kan lo ngai chang chu tong West Africa ram pakhat Ghana a cheng ebo noa tia ming in wa chuan mumang ang dewa in lakna mu thu soin coming Christmas ni somni panga atang hian cholovin wa asyo tur thule khovel puma duilian a thlen tur thu dongin ain soya chu a thu dona wang chuan long atuk ta ni Bible kan mu nova anglo takin long pakhat ai tam atuk thung he a khosak phung danglam tak hi internet lama soizui a hlo hle ani kha ti chuan hlat tak atonga local te chuan ni somni panga longa lut turin a imbu se tamu mop mai ni ome ma se thu dik tok lo the da wangin ebono wa hi police lam te chuan an man ta lo thung an hen tia tuna thala kan en lai hi ama chu nia thudik tok lo ani le ni lo chu he December kan somni panga pokan la thleng em lova amai ro chu an ring lo hle tina ne maya sa khona hian mi hi ti a thei khop maya he po hi a sa khona na ti a thawania ma ko chu sa khona na ti a le ti a lo khatuk chana hun te polo thlen ve nga ya December kan somni panga chu la thleng lo dewa December ni somni panga lo thlenga nga lo su tak tak nga mo to ma se nang ni de ke ni chuan kan oi ka khan pa lem lova ma se heti ang deu kan ram ji nga hian zol nei de han ti te tho khena mo lo me thia oi tho si hi kan nei ta fo mai ni chu wang chuanin hi kan nui te zavio ne pon a he eti ang hu deuh tho mai oi de nun nul hi chuan nei fo thin ti ro hi chu zep lovin alang chiang ani